anh sẽ bay chỉ bay u lê hey tụi lại chú lockdown tên nha mà ni in pon đồ anh cần chuộc thầy là wa cần đồ anh restaurant à thì cần đồ anh cần ấy thầy là wa cho nên in làm ấy xiêm thì hi nuam cái tia dan với na cho nên atu te tan po siam Awlsam thei tur ang chi kha he mi ei siam lam bang ha ka thiam tin ani lovin lo ti lan lo shil shat ve chu kha ka do a voina chanin wa wai thukpa hi ka ngai na lu ka hello goa ko omlai pon weekend a chanin Tibetan restaurant a thukpa ai toring ka kal thina amero chu atui damber chu voksa beef thukpa te pork thukpa te ne amaro chu lungle anga phei chuan tun din huna phei chuan sa voksa le bong sa du du huna le tur om lawa chu van chuanin mani ina Awlsam taka kan siam thei turin wai wai thukpa karon siam dona hey lo wai hi mo hey bom ni ka mang do na mo chuan khata khanin wai bom ni a khanin hey artui pahni ani boka chuanin ngoi ro hei ka lo tilang tep ka zo ka ui ti cho lo om tir do kana ti chuanin I khata khanin mo khami englawa khanin zi khlum hei tham khat vel ka chansa ve kani Awlsam na lo ti lan po ka tum chona ma se ka phur thu hei video ka ron cover zi khlum hi hemi hi that elo hei tia tham puiting tham khat vel angani chumo chuanin carrot hi atamangai lo ta carrot hi tlon khat hei sin te chan ang chi khania chuan siamdan ka lo entirang Awlsam lutuk kan chhum pho tanga chuanin hetia ang hei thingpui in no hemi thum hi wai pahnih chhumna han kan hmangang o ti hian no thum kan leyang ai hemi wai han na hi thak tur ti han tui som main wai han na khan ti han ka thak do na mo atel ne na ni chu thak ngal tur ti khan he chu in chuang se chuanin ti khan he chu lo in chuang she se chuan a so huna wai kha minute ni wai kha met noi lovin apa ngai pik pa ngai khan a sei khan ni minute ni kan chuang ang chu mi chung chuan artui kha thukpa tel tur artui kha ka lo ka ngang a chuan chi kan telang chi a al tokin yang kan tok kwan se kan lo ta chanin wai kha ti hianin apumin ka thak do na mo tel hun khwa tel ka ha hui chung angani chu ikhanin wai kha ka thak ta ti hian minute ni kan chhumang wai hi mo minute ni cha ani chu chhum ngai chu tiang lo cha min lutuk chuan a tui lo ta mo minute ni kan chin chiang ata minute ni kan chhumanga chuanin khami wai kan thlak chung khanin mo rual khanin zi khlum hi kan thlak nga lang zi khlum le carrot hi ai ngai le lo ti ha minute ni kan chhumang mo chuanin sauti bor in minute ni kan chhum ta hemi ka thil wai le thil dang ka chhum hi minute ni ani to ta ti chuan hemi artui ka kalo tilang lo artui ka kan sa hi ka chan te ta mo kha kan thak anga minute khat kan chhum le lo kang ti kha artui te nen hian minute khat chhum le lo ka ngai chawak ko ngai chuang lo ti hian ti khan minute khat no khan ka swan ta ti khan ei thei ta midang hi kan ei tir chin ani a ole tu na han he kan lau te chin don ni tui don nge don lau keng kang ro sa em sal tu ala ama kha ei chin te sadeu khan ei te me tui do to tin nge o ma hey chum top hey wai kan chum top ang hi sham ada ai nang lau lutuk adang ze sui thiam lang tak kan ei chin ang tu na kha chan asu cha ka hop chin amon
Yeah. Tui lutuk. In lo siam ve cheu do ne kha engma har sa lawa sum sen tam ngai kha lo ta mo muna he thil ngai reng ei kha lo nin nom ta kan han ei phot nge